ole hei tuna hian khi lai khi tran tlang mizo zinga tlang ming thang tak mai ani a zofa te tan a ming hi kumkhua kan thria to tur mizo history a mi khual lo tak tlang mi khual lo tak khani ti chuan zira pc youtuber nature lampang ngaina a tar chuak thin khan a youtube kan hmuang kham khilai tlang kham chhor do panga khian a wai thla a chuanin kha po kha hmu nom khop maya khatarang khan ka kal ve chak ria wa kei po hi hun ka nei tha thei si lawa maro chu thenrual tha te zara hei tuna hian kal ve na hun tha tak mai ka nei hlo maya ti chuanin tuna tanga rei lo te a hiam khilai tlang atlang chungsang lai bera khian han kan kal chho don ani video te milo clear saka milo subscribe sak tur te milo like sak tur te im clear tu te kan han nge na khi a sen nal vo maya tran tlang hi a mun han thlen mau watrang yan a che vel khuwa atrang a bul thu ta tang han clear chho po khiam zun hi nei sa ka ti maya a moi hle maya ti chuan kal chho pa in tran tlang a chan chin chong tin le ri te lal chung nunga ram hoi lal pa te khalai borvel chan chin khatle ma jong kan thriat ang le kan han ti thei ve dan ang in kan han soi chuak pa anga a hun la ya la si te tual len na wang khua an ho tu pa berlal chung nunga omna tia kan tet la ya kan hriat ve mi thu zia mangte mi thu soi mangte kan hriat kha atak nge in a mun nge ya kan an mu ve thei te hi I kan lom tak zeta ti chuan clear tu ten thei dan dana a tira tanga top thlinga video te mino clear sak turin kan han ngien cheu ani ti chuan thei dan danin hei phone camera te a tha tok lova hei aya fia zo khan lak te po cha kom biao maya mar zoi kan ti thei tok ani ti kha min lo hriat saka min lo hrethiam ram tur te le kan o te po hi nal tok lova min lo hrethiam ram turin kan ngen cheu ani nei tran tlanga kan lon chho mek ani tu na hian kan chho mek ka hei kong hi rin ai na lo nuam ria ba mày hey tràn lang à cần luôn á vợ sẹt đó mi hey cần cal mẹ cái này tu na trăng ra lâu thế cần khen tu ra ngay lang tràn lang cần luôn đó này rep mấy anh à khay à vâng có tiếng tổ lù ka tol tu ngal pang mai ole tuna hian kha kan hmu ta ang khan tran tlang kha mizorama alar meya mizo thon thu a te phei chuam hriat hlo po tak te po ni a ti khan a chan chin hi tlema zong a tun ma thil kan an chiar le kan an hmu thei rang atanga kan hriat dan te ani a mi rang ziak te han la khoma kanan mu thei dan kanan hriat thei dan te angai thatu then khat te na hriat zauna nan lo man thei da ka toy fel deuh hlekin kan han soilok anga tran tlang hi mizorama tlang sang ming thang nian soi zinga pangana ni in meter sang kha jakwa som ni paru ka sang ni nan soya san zong hi ziadan rang te poin ang lo dewa va pha ya tanga chimthlang hret kem thum vel hla aumani a ming put chan le om zia tak khi hriat hlei thei ani lova amaro chu khochak len tlang dunga tlang pakhat muchip tlang a zol nei pitar pakhat chuan khu tran tlang ani a
ram huailal berlal chungnunga omna ani atia chu hetianga thantlang hing kan lo hriat tran deuna ni in an han soya ba hi chu soina dang hi om lo riawa ahun lai chuan thantlang hi ram huai khopui an lal ber omna ani awangin ram huai hi cheng an tam viau in arin om ve a kham hian kho chak lam huin arang sen vo maya thasiama senau neina tangpui chuan a lang fia hle ni an ti a thasiama senau nei tun trumain kan kal man tlat lo maya chu ta tanga fia le zual zok han thlir po chu acha kom khop mai a kham kar a hian puk tha tak tak om ni nan soya chu abul thuta khuate hiam an hum hal atlanga ram hul kan ti te nungcha thiu nung dang te po hi khoi a ti mel hem te an phal lo ani hetlanga hian ramsa le sawa chi rang rang te po hi an la om nual ni in he then khat chuan in an han soi ve hlut boka barmaram thui tak alanga mizoram lampo alang zaw viau maya kham rang moi tak mai chu awani em a hmunom le ani ram huai mun puya ni wangin a che vela tang point e tunhma deuh chuan thom riwa chi rang rang te hi an hre thin ani oma tin traw mai cher chi kan ti te po tunhma chuan mu tur tam hle ni te po in yan sei bok thina tlang bul thuta kho pakhat chong tui khua hian nula mel thadeu mai chong tin leri oma nu le pa tene na omni lovin anu trapa lian chianen an oma anin mangai khop maya thon thualan dan chuan chu nula chong tin leri du om tak le nal le mel tha tak mai chu ram huai lal chungnunga chuan a lo hria no puya nei du tatlat maya thei to pa han chuata ti chuan chong tin leri unau pa lian che chu amumanga la si ten an bia farnu chong tin leri chu an lalpa no puya ta nan dil thina ani chuan lo phal ngai lova a phal chuan satin reng ka tir te ponin tiama ma se lo phal ngai lowa zan khat chu amumanga an bele la si ho chuan chong tin leri kan lalpa no puya ta min pek chuan satin reng kan peang che ngal phusen po kan peang che han ti ta chu ta zet chuan lian chia chuan niang miang an han tingot maya ti chuan le zinga han thang har chu amumang chu hre chuak kha angai chu tha chia lo deuh chu ti lai chuan chong tin leri chu tuya choya meite han chema chote han chuanga sum huna bu deng le ngala bu aden lai chuan suk chu ari roka oi kaulian tia au chu lian chuan hria rang takina thawa pona tlan chuaka anau mel reng chu mu tur om ta silo amumang chu hre chuak ngal vat mai ni chu ti chuan ram huai lal berlal chungnungan adu bernu puya ta na han nei ta chu ram huai ho jon lom khop maya mo lomin zule sa an chena an zaya an lam an hlim hle ni ome lur tlang mi te buannel le ri dila an hrian te chu an awa lur puyami buannel mi ri li puyami nangnin truan in rel mo keinin truan kan rel lo lal chungnungan lai mi amane ser khua kan kham renge anti an lim khop mai chi chuan chong tin le ri u lian che chu a far nu chu angai khop mai azong mai tran tlang le a chevel mun sang sanga chuan a musi lawa a beidong thin le ani ni khat chu thing lim nuai a thut lain a far nu chuan ron bia kaulian nga tinge min zona irem tina wang heti om hi ka ni lom le hongla hlim takin omro ati ri chu ahria lian che po chu in ngai tua chianga nau thu soi su dik te po ati viau maya honga nun phung pa ngai tak chuan an nung zui vele tamaya ti chuan le la si ho po chuan lian hne na in tiam ange in satin reng mai chu lian ka tur chuan an peta lian po chuan sa chuan mal somdong viau maya ahlim po ahlim viau maya zan khat chu la si ten an bele anin tiam ang kham
tuna chuan ngal phusen kan pe don chi a sai khum pai a lo changla a khana a lo chuak anga chu chu I hmu chuan lo nui hlek suang che an ti sa a ti chuan lian chuan ngal phusen chu lo changa reivak lowa chuan ngal phusen chu lo kala a thil chi hrang hrang ngai tua ka huna lom dan tur le khomi tena an han en huna a hlim dan tur te kha angai tu kwal kha alom lu tuk kha anui tamaya chu vele ngal phusen chu ka phak lova atlan dei meya a wi angreng hle meya chudi jon la si ho chuan an han khal sak le ngal phusen chu liana ka tur chuan kalro lian chia thang tin chuanan kalro an tia ti chuan an han khal thlen sak le a ka tum chuan lian a chuan tranan lo la le a ma se in sum zo lo lo nui le thina an tlan bo le ta dei maya chu tiang chuan atu ka po klasi ho chuan an khal sak le point a in sum thei tlat lo maya ta chuan la si ho chuan ai chan tur ni lo niang tuna chuan khal ngai na po om talo an tia an bei don pui ve viau maya ti chuan hemi nu deuh hian tumpang chal moi tak mai nal tak mai kha la si ho khan ka tir tumin tranan la le chu po chu ha lo tilang lo nui lo turan ti po khan alo nui le thina kap fu le theita chuang lowa mar chu ti lai chuan sadange ro chu ka pa kap thova tiang chuan an la si ho khan an thu tiam kha an hlen ve ani ti chuan hun a local dewa chong tin le ri te po chu an veng lama an ina len te chu an phal saka la si ho chuan chong tin le ri chu leng ve thina sti lai chuan chong tin le ri chuan anaw om lai kha akal san do na piang khan ena phal thin lawa heilo en mi suang cheu ga naw hi ti thina mar tum ka chu a chu pona chu hlanin an en ruk sak zau maya amak pon ti ang reng khop maya mi hring tak sapu vek ni si in kel lu ang hi aneya chu ta tang chuan la si ho kha an ngai dan ni talova chong tin le rin kan pian zia pholang zo mai do ne an tia an veng lama len te po chu an phal sak lo ta hiala te jon hun lo kal zela lungleng thei viau mai chong tin le ri chu ma se mi hring lam ngai na kha arei tul tula are ve tul tula kan hriat fo to angin ramsa zong lal nuwa a omta ti chuan pipu te ngai dana chuan ramsa zong tel nu chu chongtin le ri ani a ramsa zong hi a siam le a en kol vek ni in an ngaya hei tu nu thleng po hian mi tam tak upalam chuan sangal hi chongtin le ri vok te po an ti thina khang hun lai atanga ngai dan om thei te po kha ani ome soitur tam tak oma lai tran tlang le a che vel la si wang khwa ram hoilal berlal chungnung omna ti te mi hrang thu ziak mi tam tak ten an ziaka ngai thla ka chiar tu te po om treu ome khang kha kan thre zau du ani chuan hei mi zo pi pu mun lui le history a mun poimo tak chan chin te po hi hriat zau ve nan te po hetiang hi zira chui chian ve neu hi ni a thafu mai atlang ano mani hei anuam viau mai sampo athur bum mai khi tholu tuka Ole hei tran ania elai hi atlang sang lai ber ni to abang chu hei hetrang an hian suk lam hoi zo takin kin thi rangai to nei ni zo kon hoi tak kan pam thei te alo mam le ria elai hian tiang kan han cheng thei hi hei ma pon no mai hai ro chu ha thau me de ba tiang kal sen thei ani lo ba kan han cheng thei hi kalom le ni